Hmasang alegu famdairial chang ta Zawlpala ale Tualvungi Khuanu ruatin runhmun leng Zayan re Duhten tein Mahse hlimlai ni te areilo Dawt hmelma len vangin don ve chang ni hian Hmangaih le duhlai vangin Zawlpala chuan thai duhlai Tualvungi Chinlai tiin chhal ta duhlai chu Phuntih chang ta sia don ve chang ni hian min thlen famdairial chang na azong dermai thu pharon choi rata amo turin Zawlpala afam ta athai duhlai tong lo chuan don ve chang ni hian min thlen Zawlpalayan hui ba tir ta Zawlpala fam thu thlen tu ta puan khong lai Tualvungi
chân phải đi chút tin dài căn vô dấu pha lên dùng